ole chibai le vek ule tun tuma hian phone tuya tla boi pui dan han soidona I eng hi midam takin phone LCD an ti chena mor ania I phone hi tuya atlak hian masabera chuan I atlak rual khanin rang theang berin sarngal tu na nia chuan I chumi zo a chuan apon kan khoi thei kan mu thei chin ho kha hul dewa ruk faya chuan chumi zo a chuan tools a honna tur man ruai inei lo ani chuan I phone siam thiam nena kanla I hon dar tir vekanga chuan I chem ro tiranga chuan hriat tur pakhan le chu tuya atlaka I in lak chhuah nu khan power button kha me lo tur ani chan chu power button me khan LCD kha ti kang che theya chuwang chuan power button kha me lo tur ani chuan phone tools in nei ani chuan amani nin honganga chuan I sam chem ro nang chi kha in nei ani chuan khami mang khan a camera le battery tiam lo khan in chem ro vekanga a camera le battery alo hu ani chuan a hrukin in thu rawanga a chan chu camera le battery hi chem ve chi ni rawa chan chu a chema a camera dekha a blur pha vek dona chuwang chuanin I in hruanga aba kha chu sam chem ro nang chi khanin in ti rawanga chumi hnuan ni sa a darkar ni velin phawanga chumi hnuan chuan in vuah khom lenga power button kha start up in tum chinanga switch on in tum chinanga chuta anung thelo ani chuan phone siam thiam nena a thiamin pananga chuan abak khami nangma in switch on anga khamian switch on thelo chuan thiam nena pan to me tu ni mani na lo ti ve wa kha chi rawa tin bu fire da hi engma omji omlo chan chu bu fire da ina tha thei an ti hi chu I dot vek ania bu fai hi phone hian ama mo lo hrim phone chuan battery ama mo a sim card ama mo a top up net pack ama mo chu zong chu ni mai abak ama mo lo bu fai e ngai lo bu fai da pokhan om jiom lo bu fai da tha ti ho ka chu an van ne ya a chelo tur bu fai po da lo se chelo tur cheng sa kha teng chiao khan lo da ve a tha kha bu fai a da tha turan nga ya chuwang chuan bu fai da kha a tha lo ani ti kha kan hrin nga du cheu ni chuan ka channel hi milo subscribe saka milo like ka milo share sak turin kan nge bok cheu ni e